Tunlai chu hriatthiam ka ngai hle mai, zanin pawh hei ka rawn ti thei trawk trawk a nia. Naktuk kha Sunday ni leh dawn a, naktuk Sunday pawh kha bonus rawn dah hram ka tum ang a, mahse tun tum chu promise a ni lo aw, ka thei mai thei a, thei lo mai thei tih vel a nia. Chuan comment ah khan ka nupui man tur ka tum dawn tih te kha in awm a, ih ka hre reng dawn a nia. Mahse chumi hma chuan a nupui tur lampanga hi zawn phawt a ngai dawn a, min lo zawnpui hmasak phawt chu a tul ang a. Mike Lalhruaitluanga POV. Duati te rawn let har lutuk avang chuan ka ngaih pawh tha tawh lo hle. Mahse a bulah Apui leh Zirin awm bawk a, chhuah ve kher chu tulin ka hre lo. Ka thiante nen chuan kan hna te kan sawi a, chutah Apui te pahnih chu kan bulah an rawn kal a, Duati hmuh tur a awm ve lo. Khawnge Duati awm a? ka lo ti vat. A la rawn lut na nge? Apui hi a luak a chhuah avangin kan kalsawn a, a rawn lut ve nghal mai turah kan ngai a. A tih chuan ka tho chhuak vat. Mike, i ngaihtuah leh lutuk a nih kha, puitling a lo awm a nih tawh, a rawn lut ve mai ang. Tin Nunpui chuan ka kut a rawn vuan vat. A kut chu dim lem lo taka thing thla sawkin pawn lamah ka chhuak a, Ziri chuan min rawn zui ve nghal vat bawk. Khawi ange nichin chuan in awm? ka ti a. Saw lamah sawn Tia kawhnaah chuan ka kal vat a, Duati reng reng hmuh tur a lo awm lo. A awm bawk si lo va, khawiah nge maw awm ang le? Duati hmel hmuh tur a awm lo chu ka rilru hah tak zet. Inchhung khawiah emaw a awm a ni lo maw le? Heta awm si loh chuan kalsawn vakna tur a awm si lo va, Ziri chuan a ti sep a. A ni maithei, kan zawng ang e, midang bulah lo va kal rawh. Tih pahin chhung luh mai ka tum chu Duati aw ang deuh ka hriat avain ka tawp nghal chawt. Mike, enga ti ngei din leh daih a? Ziri inchhung lut tur chuan a rawn ti a. Duati aw ang deuh ka hria. Tiin thawm chu ka ngai chang leh. Mahse hriat tur a awm tawh lo. Ka beng chheri nih chu ka ring deuh ta tawp zawk. Ka pen leh tur chiah chu Duati aw ri bawk chu ka hre leh a. Ni lo, ka hriat sual chu ni lo tawp. Inchhungah lut lovin pawn lamah Duati awm chiang a ni. Ka hawi kual a, tumah hmuh tur an awm lo. Mike, Ziri bawk chuan a rawn ti leh. Duati aw ka hria, pawn lamah hian a awm chiang a ni. Ka tih chuan ka bulah a rawn kal hnai vat a. Thawm engmah hriat tur a awm loh hi, i hriat sual mai mai niang, lo kal rawh lut ila kan zawng dawn nia. A tih pawh chuan ngaihṭhat lo na in min tuam tlat a, ka kalsawn thei lo. Ka hawi kual a, ramhnuai lam chuan ka mit a la deuh tlat. Khawnge kal dawn? tih pahin Ziri chuan min rawn zui ve zel bawk. Duati ka zawng dawn, sawtah sawn engemaw awm tlat, ka tih chuan sawtiang thim lutukah sawn a kal ngam lo vang, inchhunga awm zawk ka ring, lut ila kan zawng vat dawn nia, kan thutna lamah te khan a lo let leh daih tawh pawh ni maithei sin. A tih pawh chuan ka ngaih tha lo sa bawk nen, ramhnuai lam bawk chuan ka rilru la peng lak loh a, va enfiah hrim hrim ka duh, Ziri pawh chuan engmah sawi lovin min zui ve mai bawk. A thim tak em avang chuan ka phone light chu ka on a, Ziri chuan a hlau deuh aniang min rawn kal hneih sawt hle a, chutah le kan kal thui ta deuh a, thawm ri deuh ruk ruk chu kan hre leh a, Ziri pawh chuan a hre chiang tih hriat takin ka banah a rawn vawn vat. Thawk la ri te pawh chiang takin a hriat theih, thingbuk phenah sawn tu emaw chu a awm chiang a ni. Ziri, hetah hian lo awm rawh, ka ven dik ang e, ka tih chuan min hnial lo. Chutah le, ka thil hmuh avang chuan ka mit nghal sul a, enge ka tih pawh ka hre lo. Ziri au ri ṭung thawm chu ka hre vuai vuai chauh a ni. Mike duh tawk teh i that thei mai ang, tih riah chuan ka harh deuh zawkin ka hria. Duati lam chu ka en a, Zirin a lo kuah bet a, a thlabar hmel hle bawk. Ka thiante pawh an lo kal khawm vek tawh chu niin, engtik lai nge an rawn thlen pawh ka hre lo. Ziri hian a lo phone pawh ni mahna, ka sawi sak pa chu thi hnuang chungin leiah a mu sawp reng a, hei aina hian khawih ka la duh, engtin nge ka hmeichhe chungah khatiang thil kha lo tih ngam zawk, nichina ka thil hmuh kha ka mit thla let a, chhuat a mu sawp nuaih mai na tuar tih hriat taka rum vawng vawng chu khawih leh mai tumin ka hnaih leh nghal ruak a, ka thianten min lo dang vat. Min thlah ro, he mihring phiang sen hi ka that dawn, ka ti thawt a. I thinrimna kha thunun tum rawh, tunah chuan Grace-in a mamawh che, Chhuanawma pawh chuan a rawn ti a. Duati Gen chuan a mit atangin mittui a luang thla ngei ngei a. A kawr thler nuaih chu puanin a khuh ve tawk tawk bawk, Duati lamah chuan ka kal vat a. Engkim a tha vek e, i bulah ka awm tawh ania, tuman engtin man ti dawn lo che, ka ti sup sup a. Ka hlau lutuk a, ka au vak vak a. Mahse tumah min chhan turin an lo kal si lo va, a ti pah niai a. A aw-ah pawh chuan a hlauhna in a la tuam hneh zia hriat hmaih chi ni lo. Chu chuan mahni inthiam lohna nasa tak min neih tir a ni. Hetah awm reng zawng a tha lo ve. A eng laiah sawn in inpe chiang zawk dawn nia, chhuanawma bawk chuan a ti leh. Duati chu pawm kang nawlhin ka kalpui a, midang pawh chuan min rawn zui ve bawk. Pawna kan awm reng chuan inchhung lama mite kan ti phawk lek ang tih leh Duati mual phaw vang tih hlauhin inte lamah chuan kan kal a. Kha mihring phiangsen pawh kha chhuanawma ten an rawn kalpui ve bawk. He mihring hi khawi ami nge nih? Ti hmawkin thutthleng a thu ner sawk sawk chu ka en ngur a, ka khawihna avang nge pawh ka hre lo, a harh chian loh hmel hle. Duati chu Ziri leh Apui ten an lo awmpui a. Ka hre mai bik lo, engtin nge helai hmun a rawn kal ve pawh ka hre lo, Chhuanawma chuan a lo ti hlawk. I thil tih pawizia hi hriam, tiin a thutnaah chuan ka tlawh leh deuh sawk a, chhuat a let thla nghal tawp. Min chhang rawh, nang hian ka hmeichhe hmangaih hi engtin nge tih luihna hmangin i lo khawih ngam zawk? ka ti leh thawt a, ka khawih leh mai hlauin ka thiante chuan min rawn din hnaih nghal ruak bawk. Khawih chu chak viau mai la, Dawti ka ngaihtuah vaiin ka insum hram hram a ni. Chutih rualin chhuah mai mai erawh ka tum hauh lo thung. Kha hmeichhia khan kut min thlak hmasa a nih kha, a phu tawk chi a ni, a la rawn ti ngam zu nia. Eng thu mawi sawi a? Tih leh kawr awm a ṭham chu ka rual a, ka pawt tho nghal lawp bawk. Kha hmeichhia, a tih mek lai chuan ka kut chu ka lek kang nghal uaih. Mike, lo kal teh, Grace-i thawk dan hi dik lo a nia, Zirin a rawn tih ṭhat rual chuan chu pa kawr awma ka ṭham lai chu thlahin Duati lam chu ka pan vat. Damdawiinah hruai vat chi nih ka ring, Ziri bawk chuan a lo ti leh. Duati, i bulah ka awm maw? Engmah hlauh tur a awm lo ania. Ka tih palh a ni, keimah vang vek. Ti sup supin ka motor dahna lamah chuan ka pawm phei a. Motor chhungah chuan dim zetin ka thut loh tir a, ka awm hrang tur chu ka kawrah a rawn tham a. Min kalsan suh, thlabar hmel zetin min en ran bawk, ka kuah leh. I bulah ka awm tlat dawn alawm, ka veng him ang che, ka ti sup sup a. Ka bulah a awm tawh a, hlauh tur engmah nei lo tih hria se ka duh ber. Eng ang chiin nge thla phan ang tih ka ngaihtuah thiam lo. Ka hming lamin a au vak vak ngei awm si a, helai hmunah tumah hmelhriat a nei lo tih hre reng chungin ngati nge ka lo awm fal tir zawk ni? He thil hi keimah vang vek a ni a, a bulah awm tlat ila chu hetiang thil hi thleng miah lo vang. Ka tihpalh, i bula awm tlat tur ka ni sin. Tap tawh suh le, i bulah ka awm tawh nia, tuman an tina tawh lo vang che. Phal pawh ka phal ngai hek lo vang. A lu a chul pah chuan ka ti a. Helai hmunah in ka awm duh tawh lo, min haw pui rawh, a tih sep chuan a hmaiah ka zuk khuap a. Aw le, inah kan haw tawh dawn nia aw, engmah hlau lo la. I bulah nangmah veng him tur che in ka awm tlat a nia. Tina chalah chuan ka fawh sak vang vang a. A thakhur der der chu ka hriat hmaih lo. Duati, inah kan haw dawn ni aw, engmah hlauh tur awm lo ka tih tawh ka. Tina kawr ṭet hnuang chu ka en a, ka rum chhuak nghawt. Ka coat chu phelh sawk sawkin ka hak tir leh te te hnuah driver seat ah ka thu lut a. I tha deuh tuem, an in lam kan pan lai chuan ka ti a. A ngaihtuahna kal bing aniang, ka aw hriat rual chuan a phu deuh zuk a. Ka tihpalh tih phut che ka tum lo, ka ti leh. I engei sawi, a ṭahna avaina mit chu a bui deuh luk bawk. Thil pawimawh ni lo, hahdam tak khan awm tum la, tui duh em? ka tih chuan lu thing a. Hetah hian ding lawk la, ka uin hetianga min hmui ka duh lo, a tih chuan kawng sir rem laiah motor chu ka ti ding a, ngun zetin Duati chu ka en a. Mit chhing chuin a thaw deuh ham ham a, ka lei natna leh mahni inthiam lohna in ka khat zual ting mai. Duati, ka tih sup chuan a rawn meng chhuak a, mittui tling pam chung hian min rawn en. Ka hlau lutuk a, ka ak vak vak che a, i lo kal tawh dawn lo emaw ka ti hman alawm. Ih, englo, kha pa kha ka duh lo chung ka chungah tiang a ti bah nawk nawk a, rilru nat hmel lutuk chuan min en bawk. Hetianga awm lai hmuh hi thil hrehawm ber a ni hial ang. Room chhuak hrawkin motor kawngkhar chu ka hawng a, Duati awmna lamah chuan ka kal vat. Pawm nawlin motor hnung lamah chuan ka thut pui a. Duati, i bulah ka awm tlat dawn ka tih kha aw, engmah hlauh tur a awm lo. I bulah ka awm char char dawn. Khatiang thil kha a thleng nun leh tawh ngai lo vang, ka ti sup sup a. Khatianga ka chunga ti lo tur khan ka ngen lawm lawm chung pawn engah mah ngai duh lo, tinge rawn lan har em em, kha pa khan ka chungah eng thil chiang nge tih hria em? Tiin ka awmah chuan a hmai a phum a. Ka tihpalh, ka thiam loh vek a ni ka duat, ka tihpalh aw, ka tihpalh lutuk, min ngaidam rawh. Ka thusawi te ka tihhlawhtlin lo vang hian ka inthiam thei tawh ngai lo vang. Duati, min ngaidam rawh aw, ka ti mawlh mawlh a. A ri meuh chuan a rawn tap chhuak ta hawm hawm a. Ka chhungril tawt lutuk tih thawl tum chuan thawk kan la leh hawk thin a. Mahse awmzia a awm lo chiang hle. Ka taksa hi a duh duh danin a khawih kual asin, theih tawpin ka indang ve lawm, mahse, tiin a tap chhuak leh. Ka duat, ka tihpalh, ka tihpalh lutuk. A dang sawi tur engmah ka hre lo. Ka inten tak zet, tunah chuan engmah ka ni tawh lo. Nang pawh hian min kalsan vat ang, tunah hian min kalsan rawh, ka nat zual tak tak hmain min kalsan rawh, tiin a au vak vak a. Khatiang thu kha sawi suh, ka kalsan ngai lo vang che. Ka hmangaih che a, khatiang avang khan ka kalsan hauh lo vang che. Duati, kha pa khan engtin mah khawih hman lo che. Chuvang chuan nangmah leh nangmah i inten a ngai lo ve. A tenawm ber zawk chu kha pa phiang sen kha a ni, ka ti nghawt. Tinge he khawvelah hian ka lo pian ve le? Ka pian tirin ka nu leh pa ten min duh lo nghal a, ka u lah hrisel lohna in a tlak buak reng a, a chhan pawh keimah vang vek a ni. Lehkha ka zir theih nan theih tawpin hna a thawk a, a taksa in a tuar ngang lo vangin hetiang hian a awm pha nia, tunah hetiang thil hi thleng leh a. Kei hi mi vanduai tak leh mi dang tana vanduaina thlentu mai ka ni. Hetiang tur ai chuan ka nu khan a pum chhunga ka awm lai ngei khan tinge min lo thah zawk mai loh le? A sawi zawh rual rualin insum hman lovin ngawi hmak rawh ka lo ti thawt. Mahse ka inthiam lo leh nghal. A thusawi khan insum hman lovin min siam a ni. Ka tihpalh, tawngkam vin hman tum ka ni lo a nia. Mahse khatiang thu ka chu sawi tawh suh aw. Ka tan hian i hlu lutuk a nia. Chu chu theihnghilh ngai suh. He khawvela i lo pian ve vang hian hlimna tam tak ka tawn ngai loh ka tawn pha sin. Vantuaina thlentu anga i inngaihna kha paih bo vang che. Ka hlimna thlentu ber i ni tih hre chiang bawk rawh. Nem deuh zawk chuan ka ti leh a, engmah sawi tawh lo. Kan awm ngai kan awm reng hnu chuan a thawk lak pawh pangai ve ta deuh a, a thawmhnaw ṭit hnuang nen hi chuan in lamah haw pui chi ni lovang, hetianga a uin a hmuh chuan a ngaihtuah dawn lutuk tlat. Duati, hetiang chuan i naihhaw thei lovang, i thawmhnaw ak tur dang kan buaipui phawt dawn em ni ang? ka ti a. Aw le, a tih takah chuan motor hma lamah ka thut tir leh a, hotel lam chu kan pan ta phawt. Ka u kawr ka ha bawk sia, engtin nge niang le? A thar hlak a ni bawk sia, a ui ngawt ang a, ka office a kan luh rual chuan a ti a, nui suk chuin a lam chu ka pan a. Ngaihtuah buai duh suh, khatiang kawr chiah chiah kha ka naute ka lo zawn tir ang, tiin a hnung lam atang chuan ka kuah vang vang a, a awmdan pawh a pangai ta deuh bawk a, ka thaw huai mai. Duati ka thlah fel hnu chuan chhuanawma ka call a, Khawiah nge kha mihring kha in dah? ka ti hmawk. Ka thianten police hnena pek nghal mai than tih thun sawi pawhin ka rem ti tlat lo. Keimah ngei hian hremna pek hmasak ka duh miau a ni. A ngaia kan la dah, i lo kal dawn em ni? Lehlam atanga rawn tih chuan ka kal nghal tur thu ka sawi hnuah phone ka dah a. Awlsam taka hremna pek mai mai ka tum teuh lo. Ka hmangaih mang ang taka siam avangin a chungah eng chi enge ka ti ang tih hi ka ngaihtuah pha hauh tih hi a ngaihtuah pha hauh lo zawk ang. Nichin khan thah nghal mai ka duh rum rum a, Duati vang chauhin a ni ka insum ni. Thiana, hetianga chet hi tha dawn emaw ni le? Police ah pe zawk ila, thil pawi zawk a thleng ang tih pawh hlauhma lawm. I khawih nual tawh tho va, na tuar hnem tawh a nia. Inchhung lama ka luh hma chuan Chuanawman a ti a, teuh lo mai, a na tuar mai mai kha a thil tih lakah chuan engmah la ni lo, ka ti nghawt. Engpawh chu ni se insum hram hram tum ang che. A nih loh chuan nang pawh i tang daih thei nia. A tih leh pawh chuan engah mah ka ngai lem lo. Ka tha za lutuk hi tih reh ka duh. Chu chu kha mipa bawk. Inchhungah chuan kan lut a, chair ah an lo thut tir a. A kam sir leh a hnar vel chu a thi nuaih bawk. I thil tih pawizia kha i hria em? Melh chhuk rawn chung chuan ka ti a. Min chhang rawh. A ngawih reng avang chuan ka ti leh. A chungah ka thinrim sa nen a la inla ngeng ve khanglang chu ka ngei thei der lo. Hmeichhia vang mai maiin kei mipatpui hi kut min thlak a maw? Tiin min rawn melh chho a. Hmeichhia mai mai ni lovin kha hmeichhia kha ka hmangaih a ni. Chutah min tham lo zetin a rawn nui suk. A kawr awmah ṭham tho lawpin ka hnek thal nghal tawp. Ka thiante chuan min rawn hnaih nghal tuau tawh. Thiana, insum rawh. Hetiang chuan harh chhuak tur awm lo mai ang tih pawh hlawm alawm. Police ka ko tawh a, an rawn thleng har tawh lo vang. Chu mi chhung chu engmah lo ti tawh suh. I thinrim tih chu kan hria alawm. Mahse dan inhremna pe zawk rawh se, an rawn ti a. He pa phiangsen hian hmeichhia te zahna a nei hauh lo. Ka hmeichhe chunga thil tih vanga inthiam lo hnekin min la dem ngam zawk a nia. Hetiang mihring chungah hian zah ngaihna lantir a tulna ka hre hrep lo ve. Hetiang mihring chungah hian zah ngaihna lantir a tulna ka hre hrep lo ve. Theih ning a tila chuan ka that hial ngei ang. Police te an rawn thlen takah chuan an la nghal a, Grace-i chu enge an? an tih chuan a that thuin ka chhang a. A pawi e mai, keimah vang vek a ni, lo chhuahpui miah lo tur kan nia. Ziri chuan a ti a, a pui pawhin thiam loh hmel hle. Keimah thiam loh zawk a nih kha, a duh lo chung ka rawn kalpui a, ngaihsaka bula awm reng tur ka ni zawk a, thil pawi zawk a thleng man lo hlauh zawk a, a lawmawm tak zet a ni. Nakinah kan rawn kan ang, lo hrilh rawh, ngaihdam te pawh min lo dil sak la, a pui chuan a rawn ti a, ka bu nghut. Rei awm tawh lovin in lamah chuan ka inkhalh haw a. Grace Lalthazuali POV. Zanina ka thil tawn avang khan ka muhil mai thei lo. Ka tha vah min la man tlat a, ka muhil dawn chiah tihah ka harh leh nghal zel bawk si. Ka u chu muttui tawh hmel hle. Ka muhil thei thlawt lo chu ka thu chhuak hlawl a, ka taksa lah chu a na chhum mai leh nghal a. Dim taka tho chhuakin bathroom ah ka lut a, hmai ka phih ringawt. Mahse awmzia awm chuang lo, ka tawt deuh up up a, ka thawk te hi a cham lo chauh a ni. Ka pangai viau te emaw ka tih laiin hlauhna chuan min rawn tuam leh up up tawh mai. Ka nghawng a hnu hma thar lam tak ka hmuh leh lek phei chuan Ka taksa thlengin a khur chhuak thei. Ka chunga kha mipa indimna nei lek lova a che lai chu ka mitthla a rawn lang leh uar uar a. Aih, ka duh lo, tiin ka beng ka hup. Tawp tura ka ngen lawm lawm laiin rap awm zetin min nuih a. A nui ri te chu ka benga rawn ri nawn tlut tlut bawk. Chutah ka phone a rawn ri thut. Bathroom ah ka keng lut tih pawh ka lo hre miah lo. Call rawn lut pawh chu chhan mai nachang pawh ka la hre lo zui. Ka en reng ringawt. A rawn rik nawn tak sek ah chuan ka chhang ve ta hram. Duati, Mike an rilruia tih ri ka hriat chuan ka tap chhuak hawk. Duati, i tha em? Min ngaihtuah hmel zet chuan a ti a. Mike, engtin nge ka ti ang? Ka mitthla atang hian a bo thei lo. Ka benga ri nawn tlut tlut a, ka hlau. Kha pa kha rawn kal leh mai ngem le? Ka ti tiau. Hahdam rawh, eng thil mah thleng dawn lo. Duati, ka lo kal dawn alawm, lo lungngai suh. Ka rawn thleng har lo vang, a tih chuan hnial ka tum lo. Ka bulah min thlamuan turin awm se ka duh ber. Tunah te khi chuan Mike-a bula awm bak thlak hlelh ka nei lo. Sitting room-ah chuan ke hlangin ka thu kawm ngalh a, ka phone a rawn rik takah chuan ka chhang vat. Duati, pawnah ka awm, i lo chhuak dawn em ni? Minute sawm vel bak a ral hman lo vang. Kawngka ka hawng chiah tih chuan Mike-a hmel ka hmu nghal a, rang zetin a awmah chuan hmai ka phum a. Engkim a tha vek a ni aw, hlau reng reng suh. Tuman an tina dawn lo che, i bulah a venghim tur chein ka awm reng dawn alawm. A thusawi chuan engtiang chian nge thlamuanna min pek a hrethiam pha hauh lovang. Ka pa ngai tawh viau emaw ka ti a, mahse motor chhungah chuan kan thu a. Duati, i hlauhna khan a la chenchilh che anih kha. I bulah ka awm tawh a, engmah hlauh tur a awm tawh lo. Ka venghim tlat dawn che. Khatiang thil kai chungah tuman an ti tawh ngai lovang, a tih sup rual chuan hriat chhuah zawk ka dei. Kha pa kha engtin nge awm tak? ka tih chuan Police hnenah kan pe nih kha a chung thu rel a ni vat ang. A phu tawk hremna hmuh theih nan ṭan ka la ngei bawk ang. A aw chhuak chu nghet char a, a sawi mai mai lo tih hriat hle bawk. Khawvar dawn thleng chuan a motor chhungah chuan kan thu dun a, mahse tia awm reng thei kan ni lo. Ka u in min lo hmu anih chuan mak a ti lutuk palh ang. Kawngka thleng chuan min thlah tlap a. Hna chawl mai tura min tih na erawh ka hnial tlat thung. A chhan chu dam lohna ka nei chuang bawk si lo va, hna kal loh ringawt hna ka kal lo ringawt anih chuan ka u ngaih ka ti tha lo mai mai ang tih ka hlau a ni. Muhil tawh lem lo chuan khumah ka mu meng kar a, phone a mic-a nen kan thlalak chu enin ka nui leh ver ver thin. A tirah kha chuan tlan bo san vang vang ka duh thin kha nia, tunah erawh ka tawng lovang tih ka hlau leh tawh em em thung si. Vawiin chu kan buai deuh phian bawk nen office lamah pawh ka awm hman meuh lo, infiam miten in el nan nei a, Mizoram mai ni lo, phai lam atanga rawn kal an tam bawk nen. Hotel a kan room neih zawng zawng chu ruak a awm lo hrim hrim. Tlai lamah chuan kan buai zual a reh deuh a, office ah Mike-a nen chuan kan thu hahdam a. Chutih lai tak chuan kawngka a rawn ri a. Mike-a'n lut tura tih rualin police pahnih chu an rawn inzui lut a. Ka thut dan chu ka siam rem nghal sawk sawk. Pu Mike, police station lamah min zui lawk a van ngaih hmel ve. A lal zawk chuan a ti sup a. Nizan chungchang kha nih ka ring nghal ringawt. Pu Rintluanga'n i lakah FIR a theh lut a, a tih leh takah chuan ka tho vat. Enge awmzia? Ti, tinge, tunge Pu Rintluanga chu? ka ti haw a. Mike a thung chu hahdam hmel takin a la thu awn duai a. Hlauhthawnna pawh neih hmel lem loh. Enge awmzia ka tih chu? tiin Mike-a chu ka en. Duati, thil hriat fuh loh deuh vawm a nih hi. Hetah hian lo awm la, kei chu min ngaihtuah suh aw, engkim a tha vek e. Tiin a ding chhuak a. Mahse, tinge police te hian hruai chen tum a, enge tihsual i neih? ka ti leh hram. Nizan khan Pu Mike-a hian Pu Rintluanga kut a thlak a ni awm a, ani phei chu kan kutah a awm mek thung a, Police in a lo tih leh takah chuan ka hrethiam ta uar mai. Rintluanga an tih chu nizan ami kha nih ngei chu. Mahse engmah tihsual a nei hleinem, kha pa khan ka tih mek lai chuan Duati, hlauthawng suh. Ka chungah engmah thleng dawn hleinem, hahdam rawh le. Mike-a zawk chuan a lo ti a. Chu pawh ni se, engmah tihsual i neih loh na nana te chuan engvain nge an man ngawt ang che, ka ti leh hram. Ka pi lo lu ngai lo la, a lakah FIR thehlu ni vain kan hruai mai dawn a. Nizan thil thleng te kan hre vek bawk a. A thil tih kha kan hrethiam viau a nia. Chutih rualin dan anga kan chet a tul miau si a. Lo hlauthawng lo la, Pu Mike-a chu a lo chhuak leh vat ang, Police chuan a lo ti a. Mike-a chu police te chuan an hruai chhuak a, hlauhthawn tur awm lo pawh ti se, ka hlauthawng lo thei lo. Keimah vain hetiang thil hi thleng tih lah ka hei der si lo va. Ka bag chu laiin police station lam pana kal tur chuan ka chhuak ve nghal a. Hotel atanga ka chhuak chiah tihah Mike-a te tlan liam tur chu ka hmu hman hram. Two wheeler taxi chu pharin police station lam pan chuan ka kal tir ve nghal a, pawn lamah Mike-a chu ka lo nghak reng a, enge tih ber tur pawh ka hre lo, darkar hnih dawn chu ka nghak tawh, ka thu mai mai thei bawk si lo nen ka vei tawn chhen a, a chungah engmah thleng lo hram rawh se. Khawthim dawn ruai tawhah Mike-a leh a ukil ni ngei tur chu an rawn chhuak ve ta hram a, an lam ka pan vat. Hetah ti ngei lo kal ve duh a, in lamah lo va haw ta che, i awmna a rei tawh em? Min hmuh rual rual chuan a lo ti a. Engtin nge inah te ka haw thei bik anga ka ngaihtuah che lawm, enge thleng thil engkim a tha em? ka ti nghal zung zung. Engkim a tha e, Lalrintluanga chu ka bih a, engemaw sawi dun tur kan nei. Tia sawi zawh chuan a ukil chu melh a, ani pawh chu kalsawn vat. Enge i sawi duh chu ka ti vat a. Motor ah kan sawi dawn nia, tiin min kalpui a. In lam pana kan tlan chhuah rualin Lalrintluanga kha insiam rempuina nei la enge ngaihdan? Inkhin kher i duh pawhin a pawi lo va, i duh dan ka ngai pawimawh ber. A tih chuan ka inngaihtuah vang vang a. Inkhin vel ka chu kei pawn buaithlak ka ti ve deuh. Hre lo turin an hriang tih leh ukil rawihna tur pawisa tam tak la buaipui a ngai bawk nen. Mike-a'n min tumsak inhuam viau mah se la, nupa em pawh kan la ni lo va, tihbuai vak ka duh rih lo va ni. Thai tiang ang kha ni mai, inremna siampui pawh inremna siampui pawh ni la hremna hmu dawn tho va, inkhawn inkhinbuai ve lai chuan tha ka ti zawk. Bakah ka uin a hre palh ang tih ka hlah va, ka tih chuan a bu zeuh a. Inthleng chuan min tlaina inkhalh haw nghal a, zana lo len tur thu sawi hram kha. Zanah chuan a rawn leng ta ngei a, ka u pawh a awm ve ran bawk, kan ti ti ho mai mai a. Mike-a leh ka u pawh an innel tawh bawk nen a nuam tak zet a ni. In ka thlen hnu khan ka tai an na riai riai a, enge chhan pawh ka hre lo, a na zual zel bawk si a. Ka u leh Mike-a bulah erawh ka sawi duh lem lo. Mike-a haw dawn pawh chuan ka thlah peih ngang lo va, mut hmunah ka mu meng kar ringawt, ka tai zawn chu ka dawm ngar bawk. Mate, na lai nei em ni? Ka uina rawn tih chuan a la muhil lo tih ka hre ve chiah. Ka tai hi na deuh a, ka period dawn vang aniang, ka ti mai a. A van zia lo ve, tui vawt a dei duh em? a tih chuan, Aih, a ngai lo, a nat zual deuh chuan ka lo hrilh ang che, ka ti a. Dar 11 a pel tawh. Ka u chu muhil tawh a, ka la muhil ve thei lo. Bathroom lamah chuan ka kal a, ka kal ngil hlei thei lo. Zung tura ka kekawr ka hlim chiah tih chuan ka kap atangin thisen a rawn chhuak a. A la tam em em zui. Ngaihthat lohna lian tak ka nei nghal a. Ka period ti dawn ila, a tirah hetiang em em hian thisen a chhuak tam ngai si lo. U, ka u chu ka ko va, ka kekawr chu ka ha leh phawt. Enge ni ta? Awi mate! tiin ka u chu a rawn ri nghal hlawt. Ka tai leh pum hi na lutuk. Ka thlan pawh chu tla hluam tawh. Damdawiinah kan kal dawn nia, lo nghak deuh la, Nu Mapuite ka va hrilh lawk ange aw, ti nawk nawk chuin a chhuak a. Nu Mapuite nupa leh a Sangite an rawn lang thuai a, a Sangin ka awm dan a hmuh chuan a hlauhthawn hmel hle. Nu Mapui chuan a pasal hnenah motor la chhuak nghal vat turin a ti bawk. Grace, tuar hram hram rawh aw, Sir Mike-a pawh ka hrilh tawh a, damdawiin a rawn pan nghal tur thu sawi a. A Sangi chuan a ti sep sep a, ka khaw hmuh te chu a vai ruai tawh. Damdawiin kan thleng a, nurse te chuan min lo buaipui nghal thuai a. Doctor in min en hnuin inzeina room ah nawr lut nghal turin nurse te a hrilh a, nikhua ka hre mang tawh lo, ka thil hriat hnuhnun ber pawh min chiu lai chiah chu ni, a hnuah chuan a thim ta khup a. Tikin Mobile Repairing Training Centre, Mobile zirna hmunpui, iPhone leh Android siam dan kan zirtir a. Phone flash mai bakah unlock dan thlengin kan zirtir vek. Kan hnena zir chhuak te chu Government Approved Certificate kan pe vek bawk. Eizawnna tlaka phone siam thiam i duh chuan Tech In Mobile Repairing Training Centre ah hian rawn zir ve rawh le.